J Malsawmzuala, mnf candidate. Pu Chairman leh Serchhip bial mipuite inzavain chibai ka puk a che u. Vawiina inhma lo ding hian ropui bikna engmah ka nei lova, Serchhip bial chhung mi ka nih ve avangin bial mipuite tana theihtawp chhuah tura ka inpekna hmachhuan zauhin vawiinah hian inhma thu ka sawi dawn a. Ka sawi chhungte erawh chu ka thinlung chhungril ber atanga chhuak a ni tih min hriatpui turin bial mipui lo kal khawm te ka ngen cheu a ni. Vawiinah hian Serchhip bial tana kan hmalak tum dan zawng zawng te sawi chhuak vek turin hunin min daih dawn lo va, sawrkar hmalak tawhna leh hmachhawk te pawh sawi sen a ni dawn lo va, a langsar zual chauh ka sawi pawr pawr hman chauh dawn a ni. Serchhip bial hi Mizoram lai li taka awm kan ni a, chhim leh hmar, chhak leh thlang atangin pan kan awlsam a, Zoram hmun tin hi Serchhip bial tan awlsam taka ban phak a ni bawk a. Mihring cheng te pawh kan changkangin ziak leh chhiar thiam tam lamah phei chuan district sang ber kan ni mek a. Kawng tinrengah hmasawnna kawnga bial dangte entawn tlak an role model ni thei turin remchahna tinrengin min hual vel a. Chumi a taka thlentir tur chuan ka theihna zawng zawng ka hmang dawn a ni. Serchhip bialah hian khaw pali Serchhip Thenzawl Buangpui leh Neihloh te a awm a. Common Platform hi khaw dangah te pawh la awm tura beisei a nih avangin vawiina kan thusawina hmun bik Serchhip a nih avangin Serchhip han thlur bing deuh dawn ila. Serchhip khawpui thlang chho zelah tui thianghlim intur hnianghnara mipuiten an dawn zel theihna turin tunah hian Greater Water Supply Scheme lo ruahman lawk a tul hle a. PHE hotute pawh ka be rawn tawh a, ka ngen angin tuizem lian sak theihna tur hmun te pawh hmun remchang lai te kan lo en ho tawh bawk a, hei hi chak taka bawhzui ka tum dawn a ni. Hriselna lama inenkawlna tha leh zirna tha mipuiten an dawn theihna turin theihtawp chhuah hmalak ka tum a. Cheng Vaibel che 21 senga Serchhip District Hospital sakna tur lungphum mnf sorkarin mahni lawka a lo phum tawh hi tha taka a puitlin theihna turin theihtawp ka chhuah dawn a. Sum senso tur zawng zawng atanga cheng vai bel chehnih leh nuai 52 chu hospital hmanrua leina tura dah a nih bawk avangin tun atanga reiloteah hian damdawiin changtlung tak kan nei thuai tawh dawn a. Doctor leh thawktu dang indaih lohna khuhruk tur pawhin ka theih patawk ka chhuah dawn a ni. Kan hun tawn mek hi thalaite khawvel a ni kan ti thin a. Zirna lamah pawh sorkar hmalakna kal laite ti chakin zirlaiten thiamna tak tak an neih theihna turin theihtawp ka chhuah dawn a. Hemi kawngah hian thalaiten zirna tluang pangngai bakah thiamna chhawr tlak an neih theihna tur leh eizawnna tha an neih theihna turin theihtawp chhuah hmalak ka tum a ni. Thalai tam zawk hi sawrkar hnaah lut lo tur, mahni kut kawia eizawng tur an nih avangin thiamna chhawr tlak an nei a tul a. Serchhip inzirna insang ber kan neih Government Serchhip College-ah hian zirlaite kawng kawh hmuhna turin Career Guidance and Counselling Cell leh eizawnna bul an tanna-a kawng inkawh hmuhna hmun Entrepreneurship Knowledge Cell te an nei tawh a. Heng te hi thuam chaka tihchangtlun kan tum dawn a. Vocational Training Centre mumal deuh tina tihchangtlun chhoh pawh a tul dawn bawk a, hei hi New Education Policy pawhin a ken tel a ni nghe nghe a ni. Government Serchhip College hian hmasawn a tam tak a hmu chho mek tawh a, kum rei tak Chief Minister biala Serchhip awm chhung khan he college hian Mizoram sorkar atangin hmasawnna, development works, sawi tham a hmu meuh lo a ni. Mnf sorkar hi zirna ngai pawimawh sorkar a nih avangin Government Serchhip College pawh a duhsak hle tih a taka hmutute kan ni a. Sorkar lo ding tir khan NEDP sum hmangin Flyover Bridge Mizorama a tha ber pawl tling phak min siamsak nghal a. Opposition bial kan ni chungin Chief Minister Pu Zoramthanga'n min duhsak a, College dangin an hmuh ve loh chengvai bel chhe zaruk chuang sehna tur Administrative Building sakna tur min ruahman sak leh bawk a. Mizoram College zawng zawngah Office Building tha ber tur tunah hian sak mek a ni. Tunhnaiah Brilliant Higher Secondary School chu dinhmun sang zawkah hlan kai a ni a. Hemi chungchanga bawhzui ngai tam tak la inchhawp te chak taka bawhzui ka tum a. Brilliant Higher Secondary School ah hian Commerce subject zirna an neih laiin Serchhip District-a Serchhip District-a College awm chhunah hian Commerce Department a la awm lo thung a. Serchhip College-ah hian Commerce Department a awm thuai theihna tur hian theihtawp chhuah hmalak ka tum bawk a ni. Kan zirna in te Primary School atanga zirna in sang ber thlengin an mamawh chi hrang hrang te tih changtlun chhoh zel ka tum a. Tin, thalai hnazawng mek ten mahni buzawl ngeia exam chi hrang hrang MSSB leh a dangte an hmachhawn theihna turin kawng dap ka tum dawn a. Darlam tlanga Youth Centre mnf sorkarin a lo sak zawh tawh pawh saw tangkai takin hman kan tum dawn a ni. Kan sorkar hmun pawimawh ber pakhat khawte tlang panna kawngpui hi sial that a tul hle. Tuna kawngpui kal lai sawn College campus a pal tlang a, College tan pawh a him lo a ni. College campus pal tlang lova khawte tlang panna tur bypass road hi laih thuai a tul hle a, a hmun ngeia tlawhin kawng kal theih dan tur te pawh keimah pawhin ka lo enfiah tawh a ni. Serchhip thalaite tana infiamna hmun hma awm tawh sa Mini Sports Complex panna kawngpui hi chei that a tul hle a, Marveng kawng chhuk thla hi zauh hleih theih a nih tawh loh avangin Mini Sports Complex pantu leh a lo haw lam te insubuai lova kawng danga an kal theihna tur One Way Bypass Road lei sang lama chhuak tur hi tihpuitlin thuai a tul hle a, hei hi ngaih pawimawhah ka nei dawn a. Hei bakah hian infiamna hmun hma awm tawh sa tih changtlun ngai, entir nan fur leh thala volleyball thalai ten an khelh neih theihna tur te, tin table tennis hall te, futsal ground te leh football field kan neih tawh sa te pawh ti changtlung zel tura chak taka hmalak ka tum a ni. Serchhipa sorkar department awm sa te ti changtlung tur leh District Capital-a department awm tur kan la neih si loh. A bikin District Sports Office ang chi te a awm thuai theihna turin theihtawp chhuah a hmalak ka tum bawk. Serchhip mipuite hi mi taima ku hnathawk uar em em kan ni a. Kan behchhan ber Matphai ruam Zawlpui leh a chhehvel hi buh leh bala Zoram chawmtu a ni a. Mizoramin leilet zau, leilet zau kan neih len ho zingah a ram neitu Mizo hlangin kan thawhna awm chhun a nih avangin sorkar tan pawh duhsak a phu bik a ni. Sorkar pawhin solar pump leh electric eng te a pe chho mek a, lo neitute thar chhuah tipung tur leh awlsam zawka an thlai thar te an seng theihna turin link road leh mamawh dangte changtlung zawka chhawp chhuah sak zel ka tum dawn a ni. Tuna thu kan sawi mek na chheh vel Serchhip Bazar hmuna kan chhak lawka PWD Quarters awm te sawn chhuak tur leh helai hmun ruak vantlang tana hlan tura tuna mnf sorkarin cheng nuai zali vel a ruahman hi a taka tihpuitlin a nih thuai theihna turin chak takin ka bawhzui dawn bawk a ni. Naupang, hmeichhia leh kum upa te hamthatna tura sorkar hmalakna kal lai te tha leh zuala a chhawr tangkaitu tur ten an chhawr theihna turin. Tih tur hmabak tam tak a la awm tih ka hmu a. Naupangte dikna leh chanvo humhalhna kawngah hian kum nga vel lai ka lo inhman ve tawh avangin hemi kawngah hian theihpa tawp ka chhuah dawn a. Ruihhlo bawi atang mek chhanchhuah kawngah leh thalaite ruihhlo laka an fihlim theihna tura inzirtirna lamah pawh Kohhran hote leh khawtlang hruaitute nen tangrualin theihtawp chhuah ka tum bawk a ni. Khawthler leh kawngsira eizawnna hrang hrang kalpuitu leh thuthmin thuthmun bik nei lova thil zuar kalkual thinte hamthatna turin hma ka la dawn a. Hetianga eizawng mek ten dahkham ngai loh leh a pung tlem te, cheng nuai cheng singriat thleng loan an puk theihna scheme te, thalai mahni ke din tum ten bul an tana tur MSME Ministry hnuaia Scheme tam tak awm te hi an chhawr tangkai theihna turin chak taka thalaite hmalakpui ka tum bawk a ni. Pathian leh mipuite zarah mnf in sawrkarna kan siam chhunzawm a nih chuan SEDP hmanga eizawnna bul tantute puih chhunzawm zel an ni dawn a. Thalai mahni kea dintumte tan bik bul an tanna tur Youth Oriented SEDP Programme pawh kalpui a ni tawh dawn a ni. Khawpui chhung VC area tina mipuite mamawh zualpuite a rang thei ang bera bawh zui nghal ka tum dawn a. Serchhip khawpuiah hian Village Council 11 kan nei a, VC tinin an huam chhung theuha hnathawh ngai zual nia an hriat te pawh ka la khawm vek tawh a. Chungte chu a hmun ngeiah te ka tlawh tawh hlawm a. Serchhip khawpui chhung hi veng sang ber atanga veng mawng ber thlengin chip chiar takin ka fang chhuak vek tawh a. Veng chhungin kalpawhna kawngpui chei that ngai tam tak a la awm a. Tin, kawng chhuk nal em em leh tluk sual hlauhawm taka kal ngaihna hmun te pawh ka mit ngeiin ka hmu a ka zawh bawk a ni. A langsar lai leh mipui nawlpui hmuh theih tur lam ringawt thlir lovin a mamawhtu tak tak te thleng zo ngei turin mla fund pawh a tha thei ang bera hman ka tum dawn a ni. Heti rual chiah hian kan mla ding lai Pu Duan hma a lo lak tawhna leh bul a lo tan tawh te, ama duhthusam zan leh tha a tih dan tur ngeia chhunzawma tha taka tih puitlin pawh ka tum dawn a ni. A tawp berah chuan vawiina inhma lo ding hi mi ropui ka ni lo va, mi naran mai ka nih avangin campaign na pawh sum leh pai hman tur te pawh ka nei tam lo hle tih min hmutu in ni. Chuvangin Legislator nihna zawna ka thawhna bakah a tul a inhauh ngam, inzil ngam, intirh ngam leh thurawn inpek ngam In aiaw sut ngai piang sutu ni turin vawiinah hian mipuite tan ka rawn inpe a ni e. Mnf hi hnam tana din party Zorama cheng zawng zawng te lenna a ni a. Kum 1961 a mnf din a nih khan a thil tum zingah Kristian sakhua humhim tlat tih chiang taka tarlan a nih avangin mnf hi sakhaw tih bik nei party a ni tih A chiang hle a ni. Vawiin thlengin mnf dinna hi sawhsawn a la ni ngai lo va, kan ram, kan hnam leh kan sakhua himna turin nghet takin a la ding a ni tih chu ramri buaina te, Myanmar-a kan unaute buaina te, Bangladesh-a kan unau harsatna tawkte tuamhlawm kawngah te, Manipur buaina chungchangah te a hrechiangtu kan ni. Political party te zingah hian Pathaw Pathian pawl bik riau an awm hran lo va, Kohhran behchhan bik riau anga inlantir an awm a nih pawhin chung mite thuken chu Kohhran hote than zelna daltu a ni zawk ang tih kei ka ring a. Hindu party a tel chung sia secularism aupui reng chung sia Kristian sakhaw tana ding bik riau nia han insawi te pawh a inhmeh ka ti ve lo va. Chungai chuan sakhaw tih bik nei kan ram, kan hnam leh kan sakhua himna tura nghet taka ding mnf party hi Mizoram a chengte tan chuan a him ber a. He party kuta kan ram rawngbâwl hna dah hi tun dinhmunah chuan a tha ber rih a ni. Nichinah ka sawi tawh a, inhma lo ding hi minaran mai ka ni a. Ka candidate pui vawiina ka lo dinchhuah pui te pawh hi kei aia experience ngah tawn hriat ngah leh veteran politician ka tluk lo vek te pawh an ni ang. Amaherawh chu vawiinah hian ka sawi duh chu inzinga lo dingchhuak te zingah hian a campaign nasa ber, kei a kal nasa ber, thawk rim ber ka niin ka inhria a ni. Chuvang chuan vawiinah hian inkhawina ka dil a ni. Mitin ban phak mla hi he bialah hian kan neih tawh ngai em ka hre lo va, kei chu engtik lai pawhin in tan ban phakah kawm dawn a ni. Mla fund bakah sorkar chakna nena mipuite hmasawnna hna thawk thei turin bial chhung mi ngei hi Remchang min siamsak a, ka chunga khawngaihna lantir turin mipuite ka ngen tak meuh cheu a ni. Ka chhinchhiahna chu arsi a ni e, ka lawm e. Ka chhinchhiahna chu arsi a ni e, ka lawm e.